tun tuma hian ataka ton hriat hrang hrang makle ngaihnawm tak tak kan ngai thladawna aziak tu him hrang hrang an ni e ka thil ton mak ve ziak tu Mr X tuna karon soi tur hi keima ton mi poi kan soi lo nan mi poi kan soi lo nan ming le kho te hi kan thup mai ni yang chu soi tan ngal mai la sang ni som pa ko kum tir lam kha ani a kan veng hi aizol veng dai fem ani a thian hovin right kan or khop maya scooty ya kanin phura pathum te kanin phura zan khat chu tiang chuan kan right le a hemi zan hian a lom thil mak tak chu kan tun tak ni kan thian ho chuan scooty in kan right a khuat tanga la veang reng tak kan veng le che vel bol hlo paina hmun soimoi lo ni lo sela mai che ruang an paina hmun ani a in hremayang khalai thlang kong zola khan in hera kholam panatlan kan tuma chuta le kan in her theitare reng lo mai scooty hnung bera thu kan ni a ka hnunga mi thil an phura an phurna thin kawa khoi chu ka phuzok mai no pangte hian scooty chu alo oi tlat mai ni chu ka phuna salutuk ka thian pa chu race fak turin ka tia hnung lama khama chuan kan bek thazela ti ngai na a om lo scooty chu ka thian pa chuan an race waka kan chuak thei hramani chumi hnu chuan in lam kan pana scooty chu atlan tong ti la ka soi sual lawang koi ni koi thum vel kan tlan hnu chuan side glass chu kan va bi khera ka phu chiang lutuk ka tlalo chawani khano pangkha ka kaukia chuan alo thu ani chumole ka kauki chuan ani ber chu hetia ka kaukia omlai hian arit hlebok ka kaukia om thu hi ka thian te bula ka soingam lo ka thian te po keipo tu ma kha kan tong ngam to lo ka kaukia no panga om ti chu an hu ve di side glass an bi se ka tang chuan ka hria chuti chung chuan hriat tlan vek lo om box si chu tu man soi zui kan tum chuang lo kan ngoi vek mai khoda in lo om masaber kan thlen chuan scooty chu azang hoka ka kauki po azang hok mai chumi hnu chuan scooty po apa ngai ta a chu vele chak takin kan tlana ti pal thil thu in rul kong kan tur kan chil zui kan ngai tuana lo om chu khano pangkha tunge ni anga enga tinge keini ber kher min ti buai ti chu ani mai mizial ziak tu tp ya lon mual aizola na tokin ka oma lockdown curfew wangin ka chungte an hming ka thupanga ina chuan ka cheng renga ka pi le ka pu hi ngur kho a grab mun an nei wangin grab lo turin an zina an fapa police le an ui pakhat nen in kan ngak thina ni khat chu thuthleng seyamu pa in tv ka ena kan varanda tuk ver hi dar thalang ani a parda po kan zar chutia muchunga tv ka en lai chuan mai mi chuan minron zial mai hian ka hria kamuta chuak em maya har ka tumpo a ka thei ngang lo khop mut chuana chuan min tuam ta tal chhuah tum sa te mai la patling thachak meu po an tal chhuah ka ring lo ti chuan kamu hil ta a chutia kamu hil chu reilo te ya chuan ka har ta thuta kamange atak ka hrelo ka tho thuta engkim chu alangai vek ma se varanda tuk ver dar thalanga tang chuan mi pahnih ni awm tak mi pange hmeichhia hriat lo hi ka hmu a ka han ngai tua varanda kongkhar kha that thlap ni si chawng hnih na a cheng kan ni si a ru rutan po lu har sa tak tur ani ti hria in kongkhar lam chu ka panta a chuni sat wang lai ani boka lo ena po ka en lem lo ma se le kongkhar kan hong chu mi hring ni lo ti hriat tak nu fa ni mai alang ma se an maya chuan mi thi a khat ti la ka soi sual om lo ve
chu tiang chu ka hmu tamaya ka hlau khop mai in chung varanda kawngkhar rang taka kharin parda ka zar ngal vata chuta ka thutna caution chu kan ennak chuan alo ko hung maya mit hlir hian min lo ena ka hlau thin rim chuan kan chuara hmar chamu ro dip chu kan phul tamaya chu vele pona ka thil mu te chu an rak ta chel chul mai ani ka hlau talo tuk chu kawngkhar pui ka honga ka chuaka kan in step chuka tranpui tu tur zonga ka chuk chu muchuak em rui nei ang mai hian ka chat thale tamaya ti chuan mumang ka nei chhun zoma kan kho hlui bulfek anti mai ka pi thita te khuwa chuan ka lo om le ta daya ka u kan milai le kan upaber te nen chuan ka pu te in pui hluya kan lo om khoma ka u bula chuan hei hi kamu mangani ai zola ka oma ka pi te na tv enin kamu me ka hantia kan uber chuan imu mang mai mai ani chu min lo ti sam eta chuta lo sa na ka la in ka pu le ka pi thi to chu thingphur ho ni om tak hian an ron ho tamaya an mel ka hmu chu ka hlau lu tuka ka mai mi ching wata mu mang mai mai ani ti in ka in nema ka dara vuan tu om ti hriat tak hian aron hit le ta chema ka han har chuan ka mut na nga ya lo mu le in sofa chuan ka lo mua ka tho huai mai ma se lo na in min ron man le in ka che thei ta reng lo maya kabula tuwe mo om ve reng hian ka hrele ngal chuta ka om bor vela chuan min zut tu om ti hriat tak hian kut vot tak hian min chul ta heu mai ka hlau chu angai te bokin kan pa vanami ti chia kalam thei ka mai mi chingam to thlot lo kanu in mai mi ziala om chuan ke zung pui ti che tur ati khre chuaka ma se ka ke zung pui mai ni lo ka tak sapum chuan sofa tang chuan ka tla hlom topa ka har ngal makka til tuk chu ka u zema bo ka khosamek phone in ka thil ton chu ka hril ngala ani chuan imu manga chuan han tang la chuan muhlum antinge yang che ati pa chuan i thi chuan chuti lai vela chuan i thla chambang reng don ani chu ati ta ani chuta tang chuan muhlum le lungphut chol te hian noman ti vak hi ka ring ta lo hrim ani ole kan soizel ma in e channel hi ilo la subscribe lo ni chuan khongai takin subscribe ti kha lo mit ve phot mai te le tin i ton hriat mak le ngaihnawm tak te i chung te i thian te le midang ton hriat te po he number kan tar lana hian ron thon ve ro le ton hriat mak pakhat na ziak tu malavar te mcf ama sa in he thu hi oluk taka ka ngai tu nu le atong tu chung te kan omani po in hreom lo tura chulmam nuwa karon ziani a chanchin pakhat ni lovin mi hrang thil ton mak lor khom ani don ani ama sa in he thu hi oluk taka ka ngai tu nu le atong tu chung te kan ompo a hreom lo tura chulmam nuwa karon ziani a chanchin pakhat ni lovin mi hrang thil ton mak lor khom ani don ani kumsang mi pali october tha en lai ani a ka thian pathiang anen luya ka phone ven pa in sachangin kan ramwa ka boruak nom lai ani boka anom kher mai ani ni ni tlai lama chuan zan lama ramwak turin ma taka chokan eya kan chuak ta a ka thian pa chu kan riana bul luimong lama akala kei kan riana ral ruama ka kal thung puku ate lo binga sangal chuak thin chan katumani alo chuak thin na te ka enfel nu chuan thutna tur ka siam zo meu chuan khuwa po athim ani zuita a tharon lang tran ta ramsat hom uluk taka ka ngai thlak lai chuan thliaron tho hewa ma se thinaran ani hau lo ka tirila min mana ka multhi ading sung mai ka han hoi kuala mak tak mai in puku ate thlam chu alo in soi na samaya puku ate lo hmuna hian
somkwa pariat kuma thian dul in ti thiam lo an lo in that to ani angai na ka hrelo ema thok le khata thlefim to heu chu aria thlamin soi po are mak mai ka thut na chu are tloka ma se ka chak tlang chip lama tang chuan mi hring roll aron kuk tarai mai ka chhon du lem lo voi li lai aron kuk ta ka chuan kong bowan omaniang a ti ril rupu chungin ka chhon ta a ma se ka kuk thang khok kara chuan ka thlang lama patling phun bul le nutling in hnit lop aron om zuya ka kuk chhon kha ka ti sual ta ni hi ti ril ruin ka thut na tangin ka chuk wata heti lai hian ka kuk chhon ngei kha ni ang ka chak dewa aron ri thlabuan buana ka in siam rema ka sahim na ngai to in kong lampanin ka tlan taringot maya silai nen thaeng ring chuan tlan har kher mai engemoti ti in kong ka po ta hlol mai chu vele ka hnunga ri buan chu are tamak bok chol muana chi ani lova thlam lam ka pan wanga ka thlen chuan ka thian pa chu alo om to a ka tho huai mai ma se ani pon ka tonang chu alo tong ve tho thimnu thla chhuat tir vel khan thoma oma sa ni ka ringa ka silain ka lo tina ma se beisei lo tukin no pang lian vak lo aron chuak lol maya kirla rong moturin in peiro ati ni mai in ka hria ma se minron en lo aka liam vele ka chuka ka lo kir ngala lom ka ngai to lo tuk chea ma se inti pala lo om nen karon kal talo ni ti in min hrilta a silai ne na om ma ni ila anuam te chiam chuang hau lo ani tha in a thil bo azong ziak tu fak oma sr pa mel thum keima to na ni lova tin a motu min hril po ani heklo ma se a soilai om ve in min hril kan ji kange hun ol no kha nan a chiar chuak peite hin lom tak mialin ka thu ziak a in person dewemo adik lo lai min hril thong don nia he thil thleng hi ni kum mai khani a aizol city chunga veng pakhat mel thum rama motor accident na hnuwa thil thleng ani ani le thla ka hrachi to lo ngaizel wholesale dor pakhat RL enterprise te chuan tuna lung lei road aizol chimlam konga kal turin an motora bungrua an thai anga tam an lota an bungro ken te hi chimphei melriat ta chip aibok sia suk le adang te a ei chop dor kai ho bungrua tur ani hlomani ti chuan tluang tak chuan bungrua velan rem hnu chomadar som pakhat vela chuan motor chuan an chuak ta a bungrua hi chimphei khuwa som chuang vela petur an ni a an man mo thei vak lo ani kholian lo te mani se du le mamo alo inang put si a man mo ruang reng tak zoldo taksi in bungrua chu an semta ani lunglei walbeng road a kal zelin sia su karon herletin an ron holama ero kong hlui changte lui lama an ron kal thunga khopakhat an ron thlen hian zandar kwa vel ani to a he khuwa hian an chaw zok nge ani an chaw ta ka chuan bazar tur hoin lo mu fu in chuan ve an lo dila mizo pa takin an ni po in an phur thei thu an soya ti chuan hlim takin khuwa chu an ron chhuwa san ta ani khuwa nu duan lok sa hi ti Danglam-Te ni heklo le aizol city an ron lut trap to ti in mel thum ram ha hu kai kor an ti maya chuan voi le khata an chuana chu van doi thak takin a che sual ta hlo mai le ma se van doi van nei kan ti don nge pathian le midangin ka soilo holo ula passenger tam takara pakhat che in anun chana an tla na ngai to in an thi tre ulowa van nei takan ni lalpa chu fakin omro se lungai na le trana om to lo na ro puina ram min kal san ta ni chu a sailu tuk lo nan ruang boi pui vel chu soilo mayang hetia accident an to hnu reilo te a hian
ngai zela tangin taxi driver pakhat chu mi pakhatin a hriat du thu a soya khoya kal turin nge a in soi ti chu ka hreve lo ani ti chuan an in phur ta a lunglei Wellbank Road lama chuan an tlan zel ani accident na hi kan hriat thei dan tur chuan mel thum rama silai mual hmuna zampui manga thlan in thlang deuh lok ani zampui manga thlan an tlan pel tia chuan chumi chuan taxi driver hena chuan khulai maya khuan ar ka da a kalak lok chung min lo ngak la atia driver po chuan ati vele mai ani ome ma se motor accident na an thleng chu chumi chuan driver hena chuan hetilai hi ani mani a accident a thi kha ka ni a ka ar zor tur pakhat abawa ka zu zonga nge min lo ngak ta che ati ani chu driver hlau tuk chuan nge ai ka ti po ka hrelo kong thlanga aliam chia kha mel thum panin ka vung chho fuwa a kona duty in ka tlan chak em awangin min lo ti ding ta a engkim ka hrila fi an ti pon ka du ta lo ani ti in a soi ani thla tak tak nge taxi kha aris ni ang le ris ni se khuwa hlat ve ba ka accident thlenna hmun khera chuk kha chu makve tak chu ani lo om ve khopang ziak tu RL Kholring pastor pakhatin ka thian pa speaker ti hian a hrila a rei deuh to wangin a soyang diak chuan ka soi thei ta lo ti sual pal deuh po ka nei mai thei e seling atanga ka ho tur chu khuwa thim to a ho chu chak om lo hle ma se aizol ban tlang ka ngai tlata wangin ka bike chuan ka tlan luya seling dai ka thlen chuan pai che pakhat bor chhor deuh mai hian la deuh hle ka tang hian min lo phara ngai that lo na riau hian ka khata phur ve lo chu a tlom ngai lo thlak ka ti wangin ka thian pa pastor ve tho ka phona min lo tong trai pui turin ka ngen topa keipo chuan ril tong trai na nei mol chungin abula chuan ka vadinga khoya ngei kaldon tia ka han zo chuan min chang lovin aron lona ka hnung lama chuan a chuang ta a kan han tlan le chu an rit lei leng khopa phur hreom khopin a rit ani kan tlan chak thei de relo kong phei le chuk deuh hlek ani hlau zawk mai po a chuta tui rial daya chuk adu thu min hril ta a ka chuk tira ngai thalo tak chung chuan ka tlan zui ngala ka zangal huai mai ti hian ka ngai tu azuya khanu kha ka hmule nut mayang a ka tiril ru a ka ngai thalo hle chuta le thui po kala tlan ma in ka hlo ange chuan ka ma chuan rap thak zet sam thla hnuang bor chhor le zual zet mai hian kong laya alo ding run maya arap thak kher mai ka thin rim tlom ngai chuan ka su don che ti pa in ka tlan chak thuta ka su don che chuan abota daya chuta chin chu min ti boi talovin aizol him takin ka thleng ta ani ti in asoi amak ve khop mai ole tun tumatan chuan kan lo du tok le ri photanga thungai nom tak tak beng war thak tak tak ronti chhuwa zel ani dona ilo ngai chang don nia ka thu chiarte min lo ngai thak saka wangin in chunga kalome